Vawiin hi September ni 24 2022 inrinni a ni a. In zavaiin chibai leh vek ule. Mister Wheelchair Official channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Tun tumah chuan September ni 18 2022 Pathianni inkhawm bana kan biakin kawta ka wheelchair thar nena ka thlalak Ka channel community a ka post Bilal Thangi Thangi Bawl te intiin a rawn comment chungchang a, a chhungten ngaihdam min rawn dilna, ngaihthlak hona leh thlir hona kan nei dawn nia. He ngaihdam dilna hi keimah ina ngaihdam dil tura ka phut vanga ngaihdam min rawn dil an ni lova, community a comment leh a Facebook lama comment te a chhungten an lo hmuh khan hrehawm an tiin an zak em em a. Tichuan ka number neih theih dan an ngaihtuah a an dap a, ka number an neih ve leh a chhungten WhatsApp ah leh call hmangin min rawn bia a, ngaihdam min rawn dil a. Tichuanin chu an ngaihdam min rawn dilna chu ka channel ah ngei hian upload sak turin min rawn ti a. Chuvanga rawn upload chauh ka ni e tih hi min lo hriat sak dawn nia. Kei chuanin ngaihdam dilna post ngai pawh ka ti lo va. Mahse a chhungte hian ka channel ah upload tura min ti avanga rawn upload mai chauh ka ni e. Tunah a chhungten ngaihdam min rawn dilna i lo ngaithla ang. Mister Wheelchair hmasain chibai. I wheelchair thar nena inkhawm theih chanchin i rawn post chu tawngkam mawi lo leh chhe takin kan nau in ka nu phone Bilal Thangi Thangi Bawlte atangin a lo comment che a, pawi kan tiin hreawm kan ti tak zet a, tin amah comment rawn petu pawh kha hmeichhia ni loin kan nau mipa a ni a, ruihhlo te pawh khawih ve thin a ni a, amah zawk kha tawngtai pui te pawh a ngai tak zet zet a, nang leh i channel lo thlirtu zawng zawng te chungah In mi hriatthiamna leh ngaihdamna kan dil tak meuh a ni. Tin, kan nau tan pawha in tawngtaina te min lo hre ve reng turin kan ngen bawk a che u. Tiin WhatsApp leh phone call hmangin ngaihdam min rawn dil a, he an ngaihdam rawn dilna hi ka channel ah upload sak turin min rawn ngen a, chuvanga rawn upload sak ka ni e. Mitin te hian kan tawngkam hi kan fimkhur a ngai tak zet. zet a ni. Kan tawngkam khat avang hian mi nuna chhe theiin mi nuna thlak danglam thei tih hria ila, mitin ten kan tawngkam kan fimkhur a ngai a ni. Kan Bible chuan, Mina tawngkam rah chhuak chu a seng dawn sia tiin min hrilh a, mitin te hian kan tawngkam chhuak rah hi kan la seng vek dawn a ni. Kha i tawngkam chhuak bawn ra zet zet Chhe zet zet kha i thenawm pa in i thenawm nu in a seng dawn lova, a sawi chhuaktu nangmah ngei khan i la seng dawn, chuvang chuan kan tawngkam kan fimkhur a ngai a ni. Tu man an chhia kan dawng duh lova, an chhe lawhtu chungah bawk khan a let leh thin a ni. Chuvang chuanin khai an chhe lawhna tawngkam rah chhuak kha tunah i seng nghal lo a nih pawhin nakinah Nangmah ngei khan i la seng dawn a nih lo pawhin i faten an la seng dawn a ni. Chuvang chuanin kan tawngkam hi kan fimkhur a ngai tak zet zet a ni. A chhungten min rawn ngen angin an nau tan i tawngtai sak theuh ang u.